Pathian pawlin a thutiangin i lo ngaithla ang u. Genesis bung 27 chang 15 leh 16. Tin, Rebeki chuan a fapa upa zawk Esau a silhfen tha tak ina a hnena awm chu a la a, a fapa naupang zawk Jakoba chu a thuam a. Tin, kel lo bun te pawh chu a kutah leh a nghawng mam laiah chuan a bel bawk a. Tin, chawhmeh tui tak leh chhang a siam te chu a fapa Jakoba kutah a pe a. Chang 18 atang hian 20 hi kan kai lawh lawh ang e. Tin, ani chuan a pa hnenah kal a, Ka pa, a ti a. Tin, ani chuan, Heta hi ka awm, ka fapa, tu zawk ngei ni? a ti a. Tin, Jakoba chuan a pa hnenah, I fapa upa zawk Esau ka ni. Mite rang khan ka ti zo ta a, khawngaih takin tho la, mal mi sawmsakna turin thu la, ka sapi sa hi ei rawh le, a ti a. Tin, Isaka chuan a fapa hnenah, Ka fapa, engtizia nge i va rawn hmu hma teh thut ve le? a ti a. Tin, ani chuan, Lalpai Pathian chuan mi hlawhtlin tir vang a ni, a ti a. Chang 26 leh 27 i lo ngaithla leh ang. Tin, a pa Isaka chuan a hnenah, Ka fapa, lo hnai la mi fawp rawh, a ti a. Tin, a va hnaih a, a fawp a. Tin, ani chuan a silhfen rim chu a hria a, mal a sawm a. Ngai teh, ka fapa rim hi Lalpa malsawm ram rim ang a ni. Thleng hi ni se, Thuthlung thar lam i lo chhiar leh ang. Efesi bung khat. Efesi khua mite hnena. Tirhkoh Paul lehkha thawn bung khat, chang thum leh chang li. Kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan van hmunah te khian Krista chuan thlarau lam malsawmsakna tinrengin mal min sawm a. Hmangaihna thianghlim leh sawisel bawkin ama hma kan awm theihna turin leilung pian hmain Krista min thlan ang khan. A thu Lalpan kan za atan mal min sawm sak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak. I kohhran ho nunmui leh chau te min kai harh leh thin a. Israel fa thuthlung hlui Israel te an mangan ni ah te an chauh ni ah te i kan thin ang khan. Thuthlung thar Israel kohhran te pawh Lalpa min thlah tham ngai lo va, Hum sawi leh Banuai thla te min tih chang leh avangin lawmthu kan hrilh a che. Tin Lalpa, chhungkaw inkara kap awm tawh te, sualin a hliam avanga Lalpa tapa ruk te pawh Vawiah hian Krista chuan hlimna thar min pek leh vang pawhin lawmthu kan hrilh a che. He khawtlanah hian Isua Krista chauh lo lal ber zel sela, chhungkaw tinah Isua hi thuneitu lo ni zel sela, chumi tiang thiam tei tei tur chuan i rorel hnuaiah min kuntir zel ang che. Vawinia i thusawitu i kutah kan hlan a. I thu hmangin i kohhran ho hnenah i puang chhuak leh ang che. Hei Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. A tirah pasarih kan rawn kal a, tichuan tunah chuan sawm kan ni ta a. Chaw hian min sawmtute kha a hang kan ni tawh dawn lo a ni. Ti kha kan sawi a ni, sawm kan ni tawh a ni. Amah khan pasarih khan kan ei loh loh thin a, tunah chuan sawm kan nia. Amaherawhchu an hmel en ang hi a nia, an pana an chaw lak hi na lutuk lo a, an chawhmeh lak hi na ve thung a. Ale. Hei vawinia hian enge ka sawi ang aw ka ti a, ka rilru a, Pathian hnenah te pawh kan dil a, hei hi min rawn pe ta a. Jakob-a Esau-a ina pa hma ding tih hmangin Pathian thu sawi kan tum a ni. Kan sawi nawn leh leh kan thupui tur chu Jakob-a Esau-a in a pa hma ding tih a ni dawn a ni. Enge ni kan tih chuan tikhan a chiang vek ang a, Jakob-a kha pa naupang zawk a ni a, Juda danah fa naupang zawk malsawm dawng tur an ni lo va, malsawm dawng tur chuan Jakob-a a din kha a thei lo va. Chuvang chuan Esau-a in a ding a, Jakob-a in malsawm a dawng lo va, Esau-a in malsawm a dawng ta a ni. Chu chu kan eng nge ni tih kha ni sela, engvang nge kan tih chuan, Tuna kan sawi tawh ang khan Israel te lam danah chuan fa u zawk malsawm dawng tur an ni a. Chuvang chuan a pa in a u Esau-a hnenah, Hei, ka upa tawh a, a thi dawn hnai tawh te pawn a inhria aniang. Mal ka sawm theihna tur che sakhi mi va pel la, mal ka lo sawm ang che tiin fa u nihna mal sawmna Isakan Esava pek a tum a ni. Chumi an inphilh ru thawm chu a nu Rebekin a lo hria a, Jakob-a hnenah a hrilh ru a, I u Esava i pai mal sawm a tum a, chuvang chuan kel malah la va tal la, mal ka lo sawm theihna tur chein a lo sawm theihna tur chein A sa a lo siam ang a, i pa hma va kal ang che, a ti a ni. Hemi tum hian malsawm vawnna tur mah ni se, Jakob-a hian inhmeh lo a inti hle a. A nu hnenah, Ka pa chuan mi lo dap ang a, ka u chu mi hmul ngah mi a ni a, kei chu mi mam ka ni si a. Malsawm a hnekin ka pa chuan anchhia mi lo lawm asin, a ti a. A nu in, E khai! Anchhia zawng zawng chu ka chungah thleng rawh se, a ti a. Jakoba'n malsawm a va do ta a ni tih kan hmu a ni. Le, chu chu engtin nge, eng nge sawi tum kan tih chuan he zan inah hian a hmasa bera kan sawi duh chu Jakoba hi a pain a hai hauh lo va, A hre reng a, Jakoba a ni tih a hria a. Mahse, a pa hian Esau-a in a lo hmu lui tlat a ni. Jakoba pawh Jakoba a ni tih a inhre reng a, a nih lohna deuh sawi mahsela a malsawm vawnna tur a nih avangin Esau-a in a pa hma a ding tlat thung a ni. Hei hi a Pathian thu em em a ni. Hmanah. Hei Pathian chu hre lo chuan eng nge maw Pathian pawh i va fair lo ve mawle? Esau a zawk a fair zawk kha mal a sawm lo a, eng a ti nge fair lo zawk Jacob a zawk hi mal a sawm tlat le tia zawhna hi ka dawng tawh a thalai zingah. Hei hi a thlarau lam thil em em mai a, tihian han sawi ta ila, Jacob-a kha chu Jacob-a a ni tih a inhrechiang em em. Bumtu a ni tih pawh a inhria. Amaherawh chu a pa malsawm dawng turin a nih ang anga a din kha chuan malsawm a dawng si lo va, dawn si lo va. Chuvang chuan a nu in Esau a silhfen an bel a, a mam laiah. Tichuan a pa in mal a lo sawmna kha Kel Samima ni lovin hei mi tam tak Pathian thusawi chuan a nu kel sa siam rim kha a pan a lo hria a, Ka fapa hian Lalpa malsawm ram rim a nam a ni a tih kha rim han tih takah khan kel sa rim turah khan an ngai a an sawi thin a. Amaherawhchu hemi chu mian kel sa rim a ni lova, Fa u zawk Esauva silhfen rim chu a lo hria a, a ti a ni hnuaiah khan maw? A u Esauva silhfen rimah khan malsawm dawng lo tur zawk Jakob-a khan malsawm a dawng tlat mai a ni. A pa khan Jakob-a kha a hre lutuk a ni. I aw-ah chuan Jakob-a aw a ni si a, a ti a ni. Nimahse lo hnai teh. Lalpa malsawm ram a ni min ang a ni, a ti a ni. Chutiang chiah chuan vawinia pawh hian piangthar kan nih tawh hnuah Lallianthanga hi malsawm dawng tlak an ni chuang lo. Pathian malsawm dawn nan Pathian tihchet dan kan sawi dawn a. Vawiah hian hei kan ngaihtuahna a lo awm se la, tehkhin nan ka lo tha ve tawh a, ka lo fel ve tawh a nih pawhin Thangteah hian Lalpan mal min sawm lo hrim hrim. Engin nge mal min sawm min tih chuan eng ang pawhin lo tha ve in lo fel ve tawh mah ila, zak lohna lai nei tho a tho ka nei a. He thilna lehlamah mite ai thatna lai nei mah ila, midang aia fel lohna lai nei tho tho ka nei a. Chuvang chuan Lallianthanga hi malsawm dawng tlak a ni lo va, Kraws a khel bet a, Krista ah khan Pathianin mal min sawm a, tichuan keimah hi Krista a khel bet ta a, Tichuan Lal Isua Krista a kha kan malsawm dawnna atan Lalpan min pe ta a, chu chu Pa hma kan dinpui tur a lo ni ta a ni. Chutiang chiah chuan vawiah hian engtin nge tih kha Bible-ah Korinthon khat kum khat chang 31 ah, Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hneta kan tan finna a siam a ni. Felna te, thianghlimna te, tlanna te a ti. Tuna ka sawi hi in hriatthiam loh chuan in ringtu nun hi in la chauh leh a pui leh dawn a. Eng ang pawn in hmangin fel mah la, Pathian malsawm dawng tlak i ni lo. Pathian malsawm dawng tlak i nihna chu i tana Isua thihna leh thawh lehna chauh hi a. Pathian bawkin awm lo se, Krista ah chauh khan a ni mal min sawm. Kan la thiam em aw? Pathian thu hi kan hre thiam lo vang tih ka hlau khawp mai. Mi Kristian lo fel hi an tam lutuk a, Kristian lo tha hi an tam lutuk a sakhua dang. Mahse Krista a malsawmna a ni lo. Mahni intihfel chawp a malthatna kha a ni leh mai. Krista ah chuan keimahni lam that leh fel avanga tling ni lovin, a Jakoba Esava rim avanga a thlawhna malsawm a dawng ang khan, a fapa Isua Krista ah heti mai hian tingah Lalpan min puang ta a ni. Kan tlin avanga tling kan ti chuang lo va, Krista ah khan Lalpan min hmu ta a nih chu. A pa in Esava a hmu lo a ti dawn. A hre reng mahse Esa ni lo Jacob ang a ti zawk ka sawi sual. A pa in Pu Para chu sawi sual kan chhut em lo a, Pu Para pawh chu ka sawi sual a. Noah lo a tuk a tuk tir a, Lota te chhungkua khu vek a. Eng a ti nge Pu Pa, Lota te chhungkua, Lota te chhungkua i phum vek a an ti a, Bible ah khan an ziahna in hnaih em mai a, an inchhung ang chu a ti deuh a ti a, Noah lo a tuk tir a, Lota te chhungkua a khum vek mai. A pa in Esau a hmu lo. Tunah pawh hian Thangtea hian malsawm hi ka dawng lo tih ka hre chiang lutuk a. Min min han fak ve a e. Tukina kan sawina nu in ka lawm lutuk a. Chhungkaw tam tak hi nangmahni leh Lalpa avangin kan lawm a ni a ti hian keimahni avang hian malsawm kan dawng lo tih hi keimah hi ka insiam em em a. Keimah hian Lalpa hma ding ila, Fatiang nihna chang tlak tawh lo Eden bawhchhiatna, huatna, khakna, tauhna ina a man ve thin tho ka ni a. Chawlhvang chuan chu chu malsawm tawng tlak a nih loh vangin a kheng bet a. Tho leh Krista a fapa ah khan Lalpan min lo hmu ta a, chu Krista ah chuan Pathianin mal min sawm sak ta a ni. A ziak pawh han chiang ve mah ula, Efesi bung khatah khan chutichuan kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan Thangte mal a sawm a ni lo va, Zakung mal a sawm a ni lo va, Van tunah te khian Krista Isua chuan thlarau lam malsawmsak a ti reng. kan min mal min sawm. Lalpa hun a rawh se. Helai ka chhan lo lai ber pawh hian a fapa in Lalpan min lo hmu tawh zawk. Krista ah chuan kilah min lo puang a, mal min lo sawm tawh a ni, a ti ta a ni. Kem chhuah kan leh kan man chho turah ka ngai a, nakinah pawh ti hian kan han kal ve mah mah anga, in han inpe vak anga, in inpek anga a sawt lo hunah engati nge mawle lo ti suh ang che u. A pawimawh lai ber chu malsawm indawnna kha. Krista Isua a ni tawh a ni tih hi lo chiang bar ula, Krista Isua ah Lalpa malsawm ram ringnam in ni tawh a ni. Chuvang chuan chak lo ber pawh ni mah ila, Krista ah chuan mi chakin Lalpan min hmu tawh. Lalpa ram rawh se. I inhmuh dan kha i chhiatna tur a ni dawn a ni mai. A pa in Jakob-a kha va hmu mah se Jakob-a in a hmu lo va, Esau-a in a hmuh tlat avangin malsawm ta ni a hmu lui ti ta ila ka sawi sual lo lo ve. Esau-a in a hmu lui tlat a, Jakob-a kha chu ni se pa naupang zawk a nia, malsawm dawng tur a ni lo hrim hrim a ni tih Pathian thu in min tawh maw ni. Chuvang chuan tunah pawh hian tian han sawi ta ila, Ka fel lo lai ber pawh hian khawnge ka fel hun hunah ka lam leh ang tih lam a ni miah lo va, ka fel hun hunah rawn ka bawl leh ang tih lam a ni lo va, ka fel lo lai ber pawh hian Krista in Lalpan min hmu tawh a, Krista ah chuan mi felah mi puang tawh a ni i tih chiah hian i chak leh mai dawn. Lalpa fak ram rawh se. Chak phawt lo tum lo la. Krista ah khan mi chakah puang tawh che a, i rilru a rawn bawlhhlawh leh hunah pawh ka bawlhhlawh em mai ka thianghlim leh hma chu ka tawngtai pawh lovang lo ti reng reng lo la, i rilru a bawlhhlawh lai ber pawh khan a ni chu i tan thianghlimna a siam a ni tawh. Lalpa ka rawh se. I bawlhhlawh lam kha hmu tawh lo in Krista kha i thianghlimna atan nangmah hmuh nan che a hmang tawh a ni. In pawh lo ang tih ka van hma ve aw. Sual thu ka sawi char char a, sual pawh chhe tawh kha khen ve ka sawi a, tho leh Krista ka sawi a, chu tho leh Krista chu kan nihna a ni tih min a hriatchian loh chuan A pawi dawn lutuk a, chuvang chuan tunah hian Pathian ina van hmunah Krista ah khan mal min sawm tawh a, mi thianghlimah min puang tawh a, tehkhin ran tian sawi ta ila hei example a awm tawh lo va, hei hi kunga a ni, umm vawiin chu a rilru a bawlhhlawh leh tlat a, chuvang chuan. Kunga hi chak leh tur chuan an rilru a thianghlim leh hun, thlalak in a pawl leh hun hun lovah chuan amah a indem tawh a, chuvang chuan a lam ngam tawh lo a, Bible a chhiar ngam tawh lo. Kei chu eng awm ta, ka rilru a lo bawlhhlawh leh ve ta, a inzat chiah kan rilru bawlhhlawh lo ang kha. Chutah chiah chuan Krista hi ka thianghlimna a ni tawh ka ti a. Ka rilru bawlhhlawh chu ka hneh ta a ni, Lalpa ka ram rawh se. Ka rilru bawlhhlawh kha a bawlhhlawh ang a, chin fel ka tum lo va, a bawlhhlawh lai ber khan Krista khi ka thianghlimna atan Lalpan min hmuh dan a hmang a ni tih ka puang chhuak ta a ni. In hei ka thusawi awmzia hi I tha ang u, i fel ang u tih ang kha chu a tha tho va mahse a a hau laia kha kan hriat chian loh chuan Mizo Pathian thusawi hi ka hmuh dan chuan huat leh huai maw hei kan uar em em a, a hau lai tak Pathian thu a zawm an dan lai tak hi kan thiam chuang lo va, chuvang chuan Engvangin nge ka ti thin a, mi tam tak thlalama an cho chhan ni? Kei ai hian an bawlhhlawh bik leh ka hre chhuak lo mai. Mahse, Krista in Lalpan a hmu tawh a ni tih an hre tlat ni. An mahni khan a hmu niin an hria, an sual deuh leh a hmu chhe deuh, an that deuh leh a hmu tha deuh. An sual deuh leh Pathian a zuk chhe deuh, an that deuh leh hmu tha deuh maw? An mahni bawk kha Pathian hma, Pathianin an mahni zel kha. a zu en ni hian an tia ni. Pathianin nang leh kei hi min han en a, vanram lut tlak kan nih loh vangin a fapa ah min thleng bet ta a ni. Pathian bawk ram rawh se. En tlak hi awm lo. Maw? Belh chiang tak i ni lo. En tlak tak tak nang leh kei hi kan awm lo va, min ti hlum a, keimahni min hmuh nan a fapa hi a lo hmang ta a ni. Pathian bawk ram rawh se. Chu chu tukinah hian kan ngaihtuahna awm se la, chu chu min a hriat chian phawt chuan, Pathian hma a din khan Thangtea a din chuan chak lo deuh niin tawngtai hi a ngui nghal ten kan be ta ni. Tah hian hei Krista, tah hian keimah maw hei Krista no hi hei hi keimah tichuan hemi Holy Bible hi Pathian a ni ta ni hei Krista hei keimah. Keimah atanga ka biak chuan ka chak lo niin Be tlak ka ni lo va, ka be thei lo, ka nun a chang harsatna ka tawng a ni. Tichuan, keimah min hmuh nan keimah min hmang tawh lovin a fapa hi a hman tawh avangin a fapa hi Pa ah ka va ding ta a ni. Pathian bawk ram rawh se. Krista in ka va ding ta a, Krista ah chuan sualna nei lo, Mi thianghlim a, Krista ah chuan ngaihdam tawh, tih thianghlim tawh Lalpa min puan avangin chu chuan Pa kan va ve thin ta a ni. Pathian bawk ram rawh se. I man a nih chuan a nuam saih mai dawn a engkim a mai. I ti hian ti teh ang. Jakob-a kha Esau-a mah va u nihna malsawm a dawn dawn khan Jakob-a in a ding lo, a u Esau-a in a ding a, a pa pawhin Jakob-a in mal a sawm lo, a u Esau-a in mal a sawm. Lalpan nang leh kei hi Thangtean in mal min sawm lo va, Krista-ah mal min sawm. Lalpa hre rawh se. Kei pawh Thangtea in ka dawn lo va, A fapa ka nih ka rin e, pa hnen ka thleng ngam ve ta a ni, Lalpa hre rawh se. A fapa a tih thianghlim ka nih tawh nei. Chu chu tu hunah pawh hian kan hriat a pawimawh hle mai a. Chuvang chuan chutiang anga kan nih chuan a tel deuhin kan sawi leh lawk anga thil han sawi ta ila, umm. Tehkhin nan inkhawm emaw Bible chhiar emaw i peih lo em em ta a, umm ka peih lo a ni i ti ta, nangmah bawkin i awm leh a. Krista ah khan Pathian nena inpawl tura siam thar i ni tawh a, amah nena leng tura siam thar i ni tawh a, chuvang chuan e khai Bible chhiar peih lo hi ka nihna a ni tawh lo. A fapa ah min siam thar tawh a, pa nena pakhat ah min siam tawh a, chuvang chuan amah pawl thin nun hi ka nun thar a ni tawh zawk. Krista ah khan kan nun ta a nih chu. Thil sawi leh ta ila, dawt sawi dawn ah Krista ah khan dawt a awm ve lo. Chuvang chuan kei chu dawt sawi hmang ka ni a, chuvang chuan dawt chhe te pawh a awm ve lo. Krista ah khan dawt te u pui chang lo. Chu Krista ah chuan siam thar mi thar ka ni tawh a ni. In tih ni apiangin Pathian malsawm in dawng tawh dawn a ni. Pathian malsawmna Jakob pawhin a dawn thei lo. Hei team ah pawhin a han kal a. Anmahni an kal rei lutuk a hman sawn thei lo a ni ber mai. Krista in kal se chuan kal kum riat an kal pawh hi chuan thik a ni tawh ang. Krista ah mi a nih chuan Lalpa malsawm ramrim a dam tlat dam tlat mai. Chuvang chuan Pathian malsawm duh zawng chu Thangte hi ni hauh lo. Krista ah khan mal min sawm a, chu chu ka nun thar a ni tawh. Chuvang chuan a duh zawng nen hian kan inṭawm thei tawh lo. A nuam tih zawng nen hian kan inṭawm thei tawh lo va, Krista hi ka nun thar a ni tawh a ni. Min a lo tih tak chuan tah sawn Pathian thu a ding nghet ang a, Lalpa ropuina a hmu tawh dawn ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan tunah pawh hian, Pathian malsawm Esa Jakob-a la dawnna chu Esau-a in ni lovin Jakob-a in ni lovin Esau-a in a ni. Chutiang chiah chuan vawinia hian Pa nena kan inzawm lehna hi keimah lam fel leh tha ta ni lova Krista zawk kha a ni a. Chu Krista Pa nena kan inzawmna chu ka hlat ngam tawh lo, ka nun thar lo ni. Ka thianghlimna a ni, ka felna a ni. Chu chu ka thatna a ni, chu chu ka chakna a ni. Min lo tih tlat chuan Krista ah Lalpan min a sawm zel dawn. Pathian ka biak rawh se. Chu chu Pathian thil a min kawh maw ni? Mahse, Zoram Kristian tam ber chu Krista lovin kan inpekna hmanga Pathian nawr pawh kan tum a, keimahni felna hmanga Pathian han pawh kan tum a, kan fel loh ni kan thlahlum leh thin si a. Chuvang chuan hei hi a nih dan phung tur a ni lo hrim hrim a ni tih Pathian thuin min kawh hmuh a ni. Chuvang chuan tukinah Krista atang lo chuan Pathian malsawm dawn theihna hi pakhat mah kan nei tawh lo a ni tih hi Pathian thuin min kawh hmuh a. Chuvang chuan keimah atang chuan Pathian han dawr pawh theihna hi pakhat mah ka nei lo. A Fapa Isua Krista ah khan Pa in mi chhang a, a Fapa Isua Krista khan Pa in mi thianghlimah min puang a, a Fapa Isua Krista khan mi felah mi puang a, chu a Fapa Isua Krista chu vawiinah hian ka chakna ka nihna ka nun thar a ni tih min a hriat chuan chu chuan Pa han be pawp a, Pa pawhin a lo chhang a, malsawm a dawng thin. Chu chu a ni, Pathian thil a min kawh hmuh chu. Chu chu tunah hian chiang takin Bible-in min kawh hmuh a, Krista atang lova thil kan tih hian thil a buai chhuah la. Chuvang chuan mihring deuh deuhin kan che mai a, hei rawh kan han bawl ho leng a, kan han haw ang a, rawngbâwl rawhna pawh chhungkua emaw mihring deuh deuhin Tute emaw sawisek te, mite rel te, tute emaw chak lohna lai zawm te, chu chu i chin leh hun hunah Lalpa malsawm ram rim i dam dawn lo tih tawp a ni. Malsawmna a awm lo. Chumi chin ralna Krista chauh chuan Lalpa malsawmna a awm a ni. Huatna emaw, khakna emaw, elmelna emaw, itsikna emaw kha Malsawm ram rim a nam lo vangin a thleng bet a ti tum a. Jakob-a kha Esau-a in malsawm a dawng ang chiah khan Krista ah chauh Lalpa malsawmna kan dawng a. Chu Krista chu vawiah hian mi in e ka hei ka chakna ka nun a ni. Aw Krista chuan huatna a tel ve lo. Krista chuan elmelna a awm lo. Krista chuan mite chak lohna lai zawnna a awm ve lo. Krista ah chuan mite chakna chauh sawina a awm a, Krista ah chuan thil tih theihna a awm a, chu lam chauh chu ka nunin a hawi tawh dawn. Chutah chuan Pa nen kan inzawm a ni tih a hriat chian chuan Pathian malsawm hi rin a dawng a dawng mai dawn ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a. Chuvang chuan tukinah Krista Isua ah Lalpan malsawm hi a duh a ni tih hriain kan mihring hlui zawng zawng kha chu khen ve a ni tawh a, malsawm dawng tlak lo hnawl tawh a ni tih kan hriat a, hman lova Krista zawk hi kan hman zel turin Lalpan min pe a ni tih hi Pathian thil min kawhhmuh a. Chuvang chuan Bible chhiar te, tawngtai te, inkhawm te, Kan tih tur zawng zawng hi keimah atang ni lovin Krista ah chuan thil tha ti tura siam thar ka ni tawh a, chawlh sawi ka nun thar lo ni tawh a ni tih min a hriat chian phawt chuan la chang zel chuan Pathianin Krista atangin malsawmna a dawn tir dawn ni tih hi Pathian thui min kawh hmuh a ni. Tian sawi leh ta ila. Jakob-a kha ka pa, Jakob-a ka ni a, mahse Lalpa, mi mam ni mah ila, fa naupang zawk ka ni a, malsawm ka phu ve lawm tiin malsawm ka dawng dawn sela chuan a dawng dawn miah lo. Enge a chhan kan tih chuan Jakob-a kha Jakob-a in a ding ngam lo, a nu hnenah sawi vek, an mal ni sawm a hnek ila chhiat ni lawm a si. A chak lo zia a hria a, a fel lo zia a hria a, a u Esau a silhfen a inthuam a, a u Esau a silhfen rim a pan a lo hria a, man a sawm zawk a ni. Chutiang chiah chuan Lalpa ka inpekna hi engmah ni lo, mite aia va tlem em, nangmah ka tana i inpekna avang hian i rawn ka bawl ve ngam a ni tih te hi man a sawm thawn a ni. Pathian fak in awm rawh se. Ani hi pe lo ti zat zat ho chu rei rei mah se la maw in thlarau mai awm ngai miah lo vang. Ani hi a pe lo ti zat zat chu mahni inhmu a, Jakob-a in malsawm a dawng lo a inhria. Lalpa ka inpek a hi a va tlem em? Ka tih hi a va tlem em? Mahse, Krista ah thingah min puang si a, Lalpa ka rawh se. Heti mai hian thingah min puang si a, Krista a Lalpa dawn, Krista a Lalpa hma ding te reng reng chu Lalpa thlarau hian pawn lo va nei dawn lo, Lalpa ka rawh se. Chhungkua pawh hnai thawk anga, Ka tel lo chuan engmah ni lo ti chak chak loh hi chu thlarau in inkhat vak lo vang. Lalpa, heng zawng zawng hi engmah ka ni lo. Nangmah chakna min pe lo na chuan engmah ka ni lo Lalpa. Kei a tlawmkai lo ber a hi i khawngaihna avanga hetiang ti thei a min puang hi a va mak em. Keimah vang a ni lo, nangmah vang a ni tih apiang amah ah malsawm in dawng dawn. Lalpa kan rawh se. Kei i reng reng chu malsawm in dawng dawn lo. Amah, Krista, nangmah vang, Krista ah a ni ti chi reng reng hi malsawm dawng chi thlarau ah pawh nung chi an ni tih kan hriat fiah pawimawh a ni. Thil a hlim pawh an hlim a ni tih Pathian hrilh min kawh hmuh a. Chuvang chuan Lalpa e, unau zingah pawh e, kei nge nge ti chi hi chu Thlarau Thianghlim piah lam pawn in ni, pawn in ni. Mi Krista hmuh chian tak tak chuan Lalpa unau zingah pawh kei a tlawmkai lo ta. Midang chuan kaina a hmu a, ama chuan kai lohna a hmu a. Krista ah hetiang anga Lalpa min lo siam ve mai hi i Fapa Isua Krista vang chauh a ni. Krista ah zel chauh khan a ni. Pathian hian mal min lo sawm Lalpa kan rawh se. Tah chuan thlarau a hlimna pawh a lo awm a ni. Krista ah lo chuan engmah hlimna a awm lo a ni. Chuvang chuan Lalpa e khai hetiang anga fatua hmel anga fatu kei nge nge tih lam ni lovin Lalpa E, khai hetiang ang thawk ve tlak lo, i fapa avanga thawk ve tlak a ni siam a va mak em tih thlarau a khah na zir a ni mai. A hranpa a thlarau a khah na dang kha awm lo reng reng. Chuvang chuan Krista ah zel a nih hian thil hi tih dan pangngai kan lo ti lo va, thlarau hi kan lo ti vek a lo nia. Pathian thu a thlarau na ber chu Krista a fapa zel a ni. I fapa vang chauh a tling a puan ka ni. Hetiang ti ve thei a ruat ka ni. Krista ah chauh a ni. Malsawmna ka dawn ni. Tling a puan ka ni min a tih hian rawngbawlpui an lo nuam a, mi an tai lo. Fel deuh, mi tai deuh hian awm ve a ni. Tha em inpe em em a se hming nei hian awm ve a ni. Mi ama thil tih chhuak ta lo. Krista a chhuan tawh chuan Pa a be bawk tihna a ni. Pathian bawk ram rawh se. Pa a ti lawm tihna a ni. Chuvang chuan A an ti ang tih pawh mahse Lalpa, hei hi Krista vang chauh a ni. Keimah hi chu malsawm dawng tlak ka ni lo. I fapa ah khan a ni malsawm min lo dawng tir ni. Min a tih chuan a fapa khan malsawm a lo dawng a, tih thianghlimin a lo awm a, Krista khan tih chakin a lo awm thin, a bul awm a lo hahdam, a bul awm a lo nuam, mi dangten chak loh nan ni lovin chak nan an hmang a ni tih hi Pathian thil min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan chu chu kan rilru awm se tha nge, a thu kan sawi vel pawn kan zat nan malsawm rawh se.